know what? Something big's coming. Give you full permission to call me today. In pakhata chuan thilmak tak thlengin batapa te chuan thisen alo bonmuai boka Jacob chuan batapa tang chuan anupui Kerisa chu lo hnuk chuakin khuma chuan aphor betta a Kerisa ko chunga hian ramhoi lutin Jacob chuan ramhoi chu meidila athon kirtu thu te chuan alo wawa Kerisa bianga te chuan chukchu lo wakin Kerisa chuan a ita mi maya raphlak tak tak alo nuin Jacob chuan athil ti lai chu achun zom ta zela Jacob chuan Kerisa chu bia in arem ti na mangnge ya ramhoi chu no chu sak angai thu chu a hrila ma se Kerisa ko chunga ramhoi chuan alo rem ti hau lo maya relo te a chuan Kerisa chuan amadu thanna chu lo mang thein Jacob ne na chuan a ko chunga ramhoi chu no chu sak arem ti thu alo hrila Jacob chuan ramhoi no chuna chu atran tangal mol mola ramhoi ne na chuan Kerisa taksa chu chuasan ngal turati in alo wawa ma se ramhoi chuan ngai poimo lo jet chuan raphlak tak takarakin alo rum thai ve boka anin beizel nu chuan Kerisa ko chunga ramhoi chuan topsan to tura loti in Jacob chuan Kerisa chu achele thariat na manga ramhoi chu beilet turin alo ti a Kerisa po chuan ramhoi chu ataksa chuasan tur chuan loti ve in Jacob chuan Kerisa ko chuga tang chuan ramhoi chu anot chuak theita a ramhoi chu room kil khata chuan loin larin Kerisa en vung chung chuan akal bota a atuka chuan Jacob awapa liam chu lokalin Kerisa chuan Jacob chu anha thona muna aom thu alo shila liam chuan Kerisa mela chuan enge modiklo tak aom nia hria in adam tha empty te azota Kerisa chuan adam tha thule zan lama wen a in tam deuh hleka wanga ala normal chelo thu te chu alo hrila liam chu Jacob na thona hmuna chuan wakalin anin mu chu an hlim dun hle a liam chuan Kerisa kutloin tuam tele a melan dan te chu Jacob hena chuan a chhana zota Jacob chuan anu tei chu ramhoi sualin ati boi thin thule ramhoin athunun ta ka wanga an ho chu sak thu te chu a hrilta a Jacob chuan ramhoi chuan alolati boi chhun zom le arin thu tele an thei ang to ka beilet ve tura anin buat sai ti te chu a hril boka ngai tu om an ni lo thu te chu hrilin abial nu atali chu mu ve wat adu thu te chu a hril boka zanlama chuan liam chuan abial nu atali chu klapa vamu in atali hi klapa andi je ania chutia hlim taka anlam lai chuan atali chuan klapa chuan mei khudum ni om tak mu in chu mei khu chu mei se pakhat ko chunga aluta a chu thil chu tharau sual lo ni in mei se om dan chu alo danglam tangala midang ta na noksaka a omawang chuan security te chuan klapa tang chuan an thuatir tangala chutia an hruai chuadon lai chuan mei se ko chunga tang chuan tharau sual chu chuakin mi pakhat ko chunga avalut le a midang taksa sang te chuan lutkul zelin boina achu apha ta hiala chuti lai chuan lamtul lama chuan ramhoi chu loin lar le in atali in ramhoi mela mu chu a hlawin arak na sa hle a chumin hu chuan an thian ho chu in mukhomin an thian pa orian chuan atali chu engwanga klapa rak chiam nge ani alo zota atali chuan anau panlaya thila mu thin a mu le awanga rakani thu alo soya liam chuan an thu soi chu hrethiam lo takin alo zot chianga atali chuan kumruk mi ani laya ramhoi la om tak a mu thin thu le chu ramhoi chu klapa a mu le thu te chu a soita a atali chuan ramhoi chu reilo te a abo vele mai thu te chu soin liam chuan athu soi te chu adik ngei ni a arin thu le chu ramhoi not bo tur chuan apatia pan mai tha ati thu te chu a soi boka ma se a thian te chuan apatean ramhoi not bo thei ti alo soi chu an ring lo hle a liam chuan apate chungchang chu soi chhun zomin
mei che pakhat sania ti ming pu chu apaten alo boi pui to dan te chu a hril ta a chu ram hoi no chu ana chuan ama po aom ve reng thu te le ram hoi chuan sania chu lo thununin apate chuan an no chu sak thu te chu a hril boka liam chuan atali chu apate mutur chuan som non le in atali po chuan alo rem ti ve a atuka chuan atali chu a thian te pahni in local puin Jacob le liam te po anin huna tura chuan an lo om to a atali thian nu neidin chuan Jacob chulo bia in liaman ramhoi an ho chu thin dan a hril to thu te chu alo soya atalin chuan ramhoi no chu na aboi pui masak ber dan te chu alo zot ve boka Jacob chuan ramhoi na ti boi aboi pui masak ber chu anu pui thian nu Angela ani ti te lo hrilin Angela aboi pui dan te chu a hril ta a Angela ko chunga ramhoi lut aboi pui lai hian ramhoi chuan Angela taksa mang chuan ariru lak pen tumin thei top alo chua ve thu te le anin be fen nu a ramhoi chu rap thak taka aloin lar thu te le ramhoi chu Angela in a mu ve thei me lo thu te chu a hril boka chumi nu chuan Jacob chuan ramhoi na ti boi pui tur dang anei thu chu hrilin liam nen chuan an kal san ta ngala clinic an vathen chuan mi pakhat chu thinrim zetin alo chuaka Jacob chuan reception counter ngak tu hena chuan chu pa chungchang chu awa zota aming chu Martin ani thule abui na chingfel tura pastor abei seyowanga thinrim taka achu tak thu te chu alo hrila chumin hu chuan Jacob lo pan tu Damien le anupui Helen te chu an lo thleng ve ta ngala Jacob chuan Damien hena chuan an thil ti dan tur te chu a hril ta ngal mol mola Damien chu chera chuan mutirin akut te chu an phur bet boka Damien hi ramhuain ati boi thoni in a hriat lovin ramhuain ako chunga nget takin bu a khur to alo ni a Jacob chuan ramhuai no chuna chu atan ta ngala ramhuai chu Damien tak samang chuan lo che chuakin anupui Helen chu an chia alo lo bor boka Jacob chu ramhuai che dana wang chuan a thin rim hle a Damien chu akut phurn atang chuan lo tal chuakin Jacob chu alo rek ta ngala mase liam chuan lo tran pui vatin an phur bet le thei ta rama anin be fe nu chuan ramhuai chu Damien taksa tang chuan a chuak ta a chu thilan zo nu chuan Jacob chu pona chuakin Damien ko chunga tanga ramhuai chuak ama a la chambang te chu pathian tran puina dilin leya chuan alu tir vele a in chungan lu nu chuan Martin nu pui Nancy chuan lo kolin thariat liam ta a an boi pui to ani thule mundanga anin son nu a apasal omdan diklo awangin an tran puina alo ngen le a Jacob chuan an clinica local pui mai tur chuan ati a mase Nancy chuan pona chu pui chi ani to lo thu chu lo hrilin an ina pan mai tur chuan alo nge na Jacob chuan an address te chu zotin atuka an local tur thu chu a hrila zanlama chuan atali chuan thom engemaw hria in alo har hlola khumatang chuan thochuakin thom omna lampan chuan akal ta ngala room pon lama bangbula chuan meiche pakhat thil eini om tak chuwa mu in a thian nu neidin ani aringa mase neidin chu khuma chuan alo mu renga neidin po thoma wang chuan lo thovin a video camera chu a on ta ngala atalin chuan neidin ni a hriata wang chuan vakhoin a thil mu chuan ati hlau hle a ramhuai mel rap om lutuk mai chu lo ni in banga te chuan thisenin death is here ti alo injiaka an thoma wang chuan liam po chu lo chuakin ramhuai ro chu a mu ve talova ramhuai chu rap thak zeta lo rak thutin atali chu a thlok son ta lop maya neidin chu lo chuak ngal watin a omdan te chu video a cover thu alo hrila atali chuan banga thisena thil injiak chungchang chu lo soin awa en fiele chuan engma alo om tolova liam le Jacob te chu phone alo in bia in liam chuan a thian te hna chuan apate nena na an nei awanga a chua tur thu chu a hrila a thian te po chuan chuta om reng ai chuan liam chu zui ve mai chu tha an ti a Martin te in chu an wathlenga Jacob chuan alo ngak reng to a
Jacob chuan Martin anu pui Nancy hena chuan Liam chu Melchett tir na tenein awa pa ni thu le a assistant ani thu te chu a hril boka Liam chuan atali chu Melchett tir vele in ani po chu ramhuain ati buai ve thin thu te chu a hril boka nei din chuan Nancy hena chuan an thil ti tur chu video wa cover lo dilin Nancy po chuan alo rem ti ve maya chuti lai chuan atali chuan Nancy te in chunglama chuan mi tu emo ding a hmu thu lo soin Nancy chuan Martin chu a phur be tlat thu alo hrila chung thil vela wang chuan an thian pa Orion chuan a hlau hle a chu mun chu asan maya du thu chu soin midang zong chu in chunglama chuan an lut ta a ma se Orion chuan pon lama chuan thom dang hrele in man mo takin in chunglama chuan atlan lut ve ta ngala in chung an lu nu chuan thom rap thlak tak tak te an hrele ta a Orion hlau lu tuk chu ina tang chuan tlan chu le atuma ma se kongka te chu aloin kal vek ti an theta a Nancy chuan anin chu tianga a in kal mai thin lo thu chu alo soi ve boka Jacob chuan nei din le Orion te chu in hnuai lama lo om tura ti in midang zong chu Martin room lampan chuan an chho ta ngala Martin room an pan lai chuan ram sathirim te hria in Jacob chuan ram huai rimani thu alo soya Martin na room an valu don chuan Jacob chuan ama chawa lu masak phota du thu chu lo soin midang chuan room pon lama tang chuan an lo nga ka room chunga chuan Martin chu phur be ni in ran nung an lo thlok nuai boka Jacob chuan Martin hena chuan ama tan pui tura lo kalani thu te chu a hrila carpet nuaya chuan thil engemaw a hmu chuak ta a carpet a han hlim chu carpet nuaya chuan satanic sign lo omin thujiak vela tang chuan ramhuai akamana thil ti nge ani ti a hreta a room pon lama mi te chu room chunga lo lu tura ti in sign chu rap mi lo turin ati boka Nancy chu chung thil chung chang te chu zotin Nancy chuan chu thil chu alam hu ngai lo thu alo hrila atali chuan Martin hnung lama chuan thil engemaw a hmu ti lo soin laita a han chhun chu Martin an hnunga chuan ramhuai hlimthla an hmuta a chuti lai chuan atali chu thil engin emaw lo pai leng dorin thomhnu dana chuan atang ta ngala Jacob le Liam po chuan man mo takin atali chu lak chu an tuma ma se ain kal tlata wang chuan an hong thei ta mai lova thomhnu dana chung lama chuan ramhuai chuan atali chu alo ti boi ve ngal boka Nancy chuan Liam hena chuan thomhnu dana chunga chabi chu anda thin thu te chu alo hrila chabi chu vala ngal vatin man mo takin honan tumta a thomhnu dana chung lama chuan ramhuai chuan atali chu alo ti boi chhun zom zel poka chuti lai chuan Liam te chuan thomhnu dana kongka chu hong thein atali chu an la chuak theita a Jacob chuan ramhuai hno chu na chu atan ngal mol mola Martin thunun tu ramhuai hena chuan a hming te zotin ramhuai chuan enga tan ma alo ngai lova atali po chuan Martin thunun tu ramhuai hena chuan Martin chu chu san ngal turati in ramhuai chuan ngai poimo mel lo tak chuan Martin tak samang chuan alo nui vurvura chuti lai chuan Martin thunun tu ramhuai chu ako chunga tang chuan alo chuak ta thut maya ma se Jacob chuan Martin le ramhuai te chu inzom na thuk takan newang chuan ramhuai chu alo let le wat tur thu te chu alo soya chuti lai chuan Martin chuan anupui Nancy hena chuan tranpuina alo nge na Nancy chu rinbel chunga chuan valutin Jacob te chuan andang man talova Jacob chuan atali le Liam te chu ko rangin holy water te chu ape a Jacob le Liam te chuan malak zeldan tur te chu soidunin akamena chungchang te chu an soiboka atali chuan akamena chungchang te chu alo zot ve a Liam chuan akamena chungchang chu lo hrilin setana fa ani thu le ramhuai chak tak ani thu te chu alo hrila room chungan valu le hnu chuan Martin chu alo nui vurvura chuti lai chuan in hnuai lama om tura anti neidin chu trap chungin alo luta Liam le midang ho chuan Orion omna te chu lo zotin Nico Shelowa a om hnuwa alo har chuak le chu Orion chu chuata Nico Shelowa alo tluk thu te chu asoya
atali chu man mo takin Orion omna lampan chuan kalin Jacob chuan liam hena chuan zui ve turin ati boka in nuain va chuk nu chuan Orion chu mu in fritza an thilda te chu alo ei buan maya Orion chu kovin alo hoi chuak chu a mel te chu arap omin ramhuain athunun alo ni a Orion chu dokan chunga chuan lo zuang chho thutin liam nen chuan anin beita ngala liaman akhoi nu chuan Orion chu ramhoi chuan achu santa a Orion thunun tu ramhoi chuan atali chu a hlau alo ni a in chunglama thom dangan hriat le awang chuan an tlan chho tanghal wata ramhoi chuan Nancy zok chu lo thunun to in Jacob chu banga athil ti theina mangin alo tan tira liam chuan Jacob hena chuan ramhoi chu beilet tura ti in ramhoi chuan Jacob mui chu achar be saklat alo ni a Jacob chuan ramhoi chu athei anga a beilet nu chuan achu zalenta a chuti lai chuan Nancy chu ramhoi chuan nasataka lo thununin boruaka te chuan akanga Nancy thunun tu ramhoi chuan Jacob hena chuan ati top thei ani lo thule anwaya ati hlum zok tur thu te chu alo hrila Nancy chu ring takarakin in chung lai te chu a phezoi zoi boka in chunga electric mangchi kholanda te chu ama a loin onin rap tak chuan alo nui vur boka Jacob chuan liam hena chuan Martin phorna te chu phelsak turin ati a chuti lai chuan Orion polo lutin Nancy omdana mu chu a hlau hle a an vai chuan trangrolin Nancy chu an chel betta a Jacob chuan ako chunga ramhoi lut no chuak tur chuan thei top alo chhuwa ve boka Nancy chu ring tak takarakin boruaka te chuan akang lop boka Jacob chuan Nancy thunun tu ramhoi chu akamena ti akovin Nancy thunun tu ramhoi chuan akamena chu tunge ani ti alo zota chuti lai chuan atali chuan Nancy taksa chu khoin Nancy chu nikho shelovin a tangala Nancy chu satanic sign omna zona chuan zon phein ramhoi chuan alo thunun chhun zom le tangala Martin an phur bena chuan phur ve in Jacob chuan ramhoi hno chhuna chu a chhun zom le ta a Nancy hena chuan tharau sual hno chuak tur chuan a phalna dil le in ramhoi chuan alo rem ti lo hle a Jacob chuan a thil ti lai chu a chhun zom zel boka atali po chuan holy water te chuan lo the in ramhoi chu atal boi tanta a an vaya tangruala an be nu chuan ramhoi chuan Nancy chu chuasanin force chak tak chuan chu muna omte chu apai leng ta dor maya Jacob chu Nancy ko chunga ramhoi chuan ati boi tan le ta a man mo takin pona chuan chuakin liam chuan a phei khokte chu a phel sak mol boka chumi hnu chuan leya chuan kelonga dingin pathian tan puina dilin ramhoi chu ataksa tang chuan chu tir turin angena ramhoi chuan a chu santa a ma se Jacob chuan thil engemaw diklo a thu lo soile in an maya chuan ramhoi chu aloin lar tangala ramhoi chu an en reng lai chuan a thlai pui mai chu ti pharin a thlok bo tangala Jacob chuan ramhoi chu meidila thon kirlova chutianga an chhuwa zalen le chu a thin rim hle a midang ho chuan Jacob chu lo hnemin liampo chuan ramhoi chu an ton le ngai tur thu le chumi huna chuan meidila an thon le to tur thu te chuan alo hnema tharuk nuwa chuan Jacob chuan liam le a thian te ho chu mangtang kain ramhuai akamena beitur chuan an chuak ho le ta a